Thingtlangah a ni emaw, kan VC te kan ang kan ning ang ang hi kan policy hnuaia thlantlin te nia vangin dik taka hnathawk an tum. Keini chu kan danglam ngam tur a ni, kan danglam bik tur a ni titu party kan ni a. Tunlai social media in en chuan zpm unit khawpui chhungah leh thingtlangah candidate, mla thlanhuna candidate te pur kan tum lo, tihbuai kan tum lo, pawisa kan dil dawn lo, mahse kan pai zawk dawn tia an inhlawhfa lai video a tam em em mai. Nuk a ti ulh thei zawk a nei hian. Zoram politic a kal sual tawh a, kan bialah chu chu min pe rawh tia kan bial te chu sum ngei sum ngah ip te thuk lo kan zar kan zo theih tur candidate ah kan duh huai huai a. Chutih laiin zpm unit te chuan zpm frontal Zonu te kan thalai te chu an inhlawh fa thin. Mi huan sam tein, ngahsa ser tein, thil chi hrang hrangin, thingzai tein an inhlawh fah a. Kan candidate chu kan ti hau tak ve dawn lo an ti a ni. Chutiang tak taka ram enkawl kan tumna lai hian he khawpui hi kan pen rualpui theih tur lo ni ula kan duh tak zet zet a ni. Tunah hian kan ram chu a mual tho a, corruption avangin kan mual tho a, tun ang em em a corruption a nasat hi a la thleng ngai lo. Kohhran tinin inkhawmpui lian a thlen apiangin an dawm a, helaiah pawh Baptist Kohhran Assembly chawlhni zanah tiak chauh a an thupui te kan hria a, he leia Pathian ram thlen tir ram rorelna tha siamna hi a kawk vek a, mahnia khan thupui bia a mi kha Baptist thalai pawh inkhawmpui lian awm kha. Kha ngan thu pass te kha min ti lawm a ni. Kan vei vek tawh. Thuthlung lui hunah chuan lal sual rorel tu dik lo au harh turin Pathian in zawl nei te a tir thin. Tunah zawl nei te kan nei tawh lo. Kan zawl nei te aiawhin kan kohhran te an au tawh a ni. Kan pastor te kan puithiam te pulpit tlang atangin an au tawh a ni. Aw party ruihchilhna te hi i bansan tawh u. Hei hian kan ram a ti hreawm a ni. Kan pawl chu a kal sual tawh tih kan hria a, kan hruaitute pawh an kal sual tawh tih kan hre reng a. Chuti chung chuan party feeling avangin, party ruihchilhna avangin kan awm lui tlat a, hruaitu tha lo ti chak turin an nungah kan thu tlat a, kan ding tlat a. Hei hian kan ram a ti dam lo nasa lutuk tawh. Vawiinah chuan kan thalaite hi an harh tawh sin. Party feeling hian a bual a ve tawh lo va, khawtinah senior ho kum upa lam zingah hian party feeling tuinu ina a bual a chhia leh tha hriatna hmang lei thei lo hi kan la thahnem deuh hlek a ni. Marawh chu senior zingah pawh chutiang thinlung pu lo politic harhtharna chang kan awm sel hi a lawmawm kan ti khawp mai. Heng te hi i paih ang u, kan ram hi i siam tak tak ang u. Tunah chuan naupang lehkha zir pawl sarih pawhin tu hi nge eiru tih hi an sawi thei tawh a nih kha. Kan hun tawk hi a rakthlak ta luan i lawm ni. Tunah hian kan Chief Minister chuan lawk a ta a, thubuai pahnih a awrh mek a. Pakhat zawk chu tute nge a khingtu hi mi mai mai an ni hleinem. Sorkar hnathawk Mizorama sorkar hnathawk lian ber lo ni tawh te, social activist hmingthang te, chung intelkhawm Mizoram First tih hovin kan Chief Minister hi tunah hian an hek mek a ni. Thubuai nei mek a ni. Eng thubuai nge restricted tender avangin? Restricted tender hi an sawi zing tawh a, in hre tho mai thei e. Restricted tender hi a tih theih dan awm chhun chu contractor dang kha hna thawk ve thiam miah lo, thawk ve thei lo an niin amah chauh kha khatiang hna thawk thiam khawl leh hmanraw nei a niin mi dangin an thawh theih miau si lo vangin a thawk theih chauh a khan contractor tha chung chuang khan restricted tender a pek thei a ni. Kan airport Kamrula ka sa a, ZMP thlau ina A RTI a zawhna chuan Kamrula hian building sak ah experience engte nge neih tawh tih a zawt a. PWD hian Kamrula'n building building a sak emaw experience a nei emaw hriat kan nei lo an ti a ni. Kawng te erawh chu a lo lai tawh thin a, building erawh chu a lo la khawih lai lo a. Kha khan kan airport khan sa ta a chim ta a, tunah khuanin chim leh hlauhin a awm mek a. Ban ding lai kha an han ker kaw dup mai a, tah khan rock kha va ro ta a bim tur kha an chhun nawm tak mai a ni. A hnuai an phiah lai khuan sweeper te pawh an phiat sawk sawk an awm tha ngam lo. A chung first floor te khi an en teh u. A chhuat tile an phah te khi size inang lo hlir an phah, a mawi lo lutuk. In inchhungah in sitting room atan in duh teuh lo. Tile chi hrang hrang intiat lo hlir han phah te chu a nalh lo lutuk a ni. A chungah eng nge ni hei air condition a lo luhna tur kawng vent an tia an siam a, chuang te chu a indawt emaw kal kalphung nei taka rem a mawi taka tih tur a nia. Chutiang a tia awm lo reng reng. A buai nuaih ringawt mai ni. A chung lam ceiling en khan mit a hah lutuk. Airport cute ber tur si hi a satu tur te khuan an chhuah chhe dawn lutuk ringawt a ni. Chu chu a ni ta a, heng zawng zawng hi restricted tender a pek a ni. Lirnghing emaw, thlipui emaw, tsunami kan tih ang chi te, Tui lian emaw, a ni lo leh lei chim emaw, building chim emaw, a ni lo leh khua rial chhiatna state sorkarin emergency a a puan an ti kher kher a ni. Chutiang emaw te a nih chauhin restricted tender hi a chhan a tih thei a ni. Pakhat hma restricted tender chutiang avanga tih chu Mizoram a awm lo va. Chuvang chuan dan lo hi dan lo hi dan ang maiin kan kalpui rei ta lutuk e tiin kan rama mithiam rual te, kan ram hmangaihtute intelkhawm Mizoram First intihna chuan Chief Minister hnenah thubuai an theh lut ta a ni a. A kal zel chuan hei hi chu thiam chak a har khawp ang. A khan sawi mai mai teh an ti tih ang deuhin hei a kan siam thubuai hmasa nuai zakua leh pakua chungchang kha a ngaihtuahtu judge khan A thubuai rem dan ka chiang takin min hrilh a ni. Mimala a inhmel ve kan ni a, kha kan Chief Minister thubuai ngaihtuahtu kha ZMP ah kan candidate te a lo ni ve tawh a, chuvang chuan a rem dan min hrilh a ni. Thubuai reng reng mi min khin avanga thubuai lo awm a ni. Min khingtuin min khin zui loh chuan khingtu nei lo chu thubuai a kal reng thei lo. Chuvang kha thubuai pawh kha a IO a khingtu ber kha a rawn lang tlat tawh lo va. Court-ah khan a rawn khing zui tawh lo va, thuhretu tumah an rawn lang tawh bawk si lo va. Chuvang chuan kalpui zel theih a ni lo. Khingtu berin an khin tawh loh chuan tih tawp a ngai a ni. Kha thubuaiah khan kan CM khan thiam a chang a ni lo. A order kha en rawh u, thiam an chan tir reng reng lo. Khingtu te an awm tawh loh avangin tih tawp a ni zawk a ni. A kal zel thei lo. Kha thil awm dan a ni a. Mahse, hei hi tinung leh pawl tunah hian an awm a, an control phak loh High Court-ah tunah hian a lut leh tawh a ni. Tlat a ni. Tah chuan an chhui tur chu eng nge ni? A unaupa bank account, ama bank account zawng zawng, an bank transaction zawng zawng an han en ang a. A unaupa account atanga a account a thun luh a nih ni te a lo awm a nih chuan thiam a chan ang a, a awm si lo a nih chuanin a hma bak a ko hrim hrim. Ka ti thleng a maw zui kha ni ta si lo va, thing tu awm ta si lo chu. Thenkhatin tun an um zui leh tawh si a. Chu chuan i amahniah khan kan session lai pawh khan a i fimkhur teh ang u, dan te i pawisa deuh teh ang u, a heti ringawt hi chuan i lo kan hun tawp lamah hian thil tha lo deuh deuh hian min nang palh ange tiin anmahni lam hawi zawngin thu ka sawi a, ka mitthla ah chuan ka va en thin a, ka lainat tlat a ni kan ruling ho kha. Mla te leh Minister te kha an hun tawp lamah hian an tawh tur hi a tha dawn lo hian ka hre tlat a ni. Tunlaiah mi an fing tawh a, mimal thil tha duh ah case te pawh khu lut thei kan ngah tawh a, tunhma ang mai mai khan a tih theih tawh loh a ni. Chuvang chuan heng zawng zawng dan palzutna te hi A pawi em em a, hetiang sawrkar hi reh tawh se kan duh a, vawiinah chuan kan mang ang tlang ta theuh niin a lang a ni. Keini chuanin Lok Ayukta hi a function theiin kan siam dawn a, Lok Ayukta hi tunah hianin investigation titu tur pek tel an nih loh avangin, Chen ngaihna awm lova an hnena thubuai awm reng reng hi investigation ti turin tuna ACB ho hi an hman tir a ni. ACB an hman tir a ni. ACB chu tute hnuai awm nge? Home Minister hnuai awm. Chief Minister hnuai awm a ni. Lok Ayukta hnuai awm an ni lo. Lok Ayukta in transfer and posting pawh an ti thei lo. An ACR pawh thiam thei lo. Chuvang chuan anmahni hlau reng reng lo tur midang thuhnuai a awm kha investigation ti turin an pe a ni. Nei lo ang an ni. Khatiang hnuaiah chuan tih ngaihna awm lo va. Tichuan case lut chhun ang ang Lok Ayukta Chairman in CBI chhui tur a tih pali a awm tawh a, tichuan CBI te chuan chhui theihna an nei si lo va, Mizoram sawrkar hnenah phalna an lak zel a ngai a, Mizoram sawrkar hnenah phalna an dil a, Mizoram sawrkarin pakhat mah a la pe phal lo. Corruption tih nan a nuam lutuk Mizoram hi. Tiang khawp a remchang hi awm thei lo, hlauh tur hi awm miah lo tun dinhmunah chuan. Chuvangin khatiang system dik lo hnuaiah chuan misual an huang tau a ni. Kha tak khati reh kan duh a, keini chuan local ta kan thuam tha dawn a ni. Kan hmasa kan nei dawn a ni. Local ta an chairman hi Pu Lalsawna IAS, Kohhran pakhat a lawi kan ni. Tunin nizana thusawi te kha, biakina thusawi te kha ngaithla ve ula ka duh khawp mai. Kan leiban zat lam in i sawi mai ni. Mi hian an dil vak tawh lo. Tiang chuan ia chuvang chuan heng te hi thuam puitlina kan rama lemlenna ti reh turin tih tur tha tak tih mai theih a awm reng a. Chutiang ti duh tlat u candidate chu kan ruat leh dawn em ni? Vawiinah hian kan tu leh fate seilenna zel tur ṭawp lutuk hi. Drop zel sela pawi ti lo tute hi kan lo campaign pui zel dawn em ni? Helai hi a ni point chu ni. Ka sawi thin tunlai hian na an ti mai thei ka mla puiten. Minister zinga mla zinga hlawh tam ber chu Chief Minister a ni. A hlawh hi cheng khat mah bazar nan pawh hmang lovin khawl zel ta se la, kum khatah nuai 22,000 chiah a hawn. Lunglei khawpuia inhmun tha deuh leina pawh a tling lo. Hmanmia lua khawl zar zar pawhin inhmun tha deuh tak pakhat suanna khawp pawh a tling lo, Chief Minister hlawh hi. Engatinge term khat mla nia, term khat minister an nia, heti thur thur an hausak. Eng ho hi ei ru an ni tih ka puang e. Eng ho hi thlang tawh lo ang u. Anmahni vote tlingtu ngei te pawh khan phatsan chu a nia. Vawiinah sawn Aizawlah Damrunah va kal rawh u, mnf worker tha tak tak. Hnam hmangaih tak tak an la tam mnf ah hian an chan ai tur kam rul an a chan sak vek an lungawi lo asin. Anmahni mite ngei pawh hian phatsan a ni. Term khat chhunga hausa thei politician hi Mizoram enkawl tlak pakhat man awm tawh lo. An hming chu ka sawi lovang, kan candidate nih chak hi party dang eng emaw zat an hruaitu lawk zingah hian an awm. An nungchang kan ena an sim tawh dawn a, kan ring tlat lo avang kan welcome duh lo a ni. Kalphung tha chauh hi tawk lo mihring tha ngai til tlat. Chuvangin politics a lo lut a, la naupang si mithiam si te hi kan ram mamawh a ni tih kan hria. Heng ho tan hian an kal zel na tur mipuiin kan sut kian sak a, kan sut awk sak te pawh hi a pawimawh hle a ni. Tunah sawn Aizawlah pawl pakhat lo chhuak a, mahniah min rawn bia a, an pawl hming chu sawi hrih lo ila, thil tih tum an nei ni. Mizorama rinna avang te, thlarau lam thil avang te a vote thlak loh sawi mawi te an awm a, tin mipui hrim hrima vote thlak loh tum tuma vote tur chuan ka hre lo ti mai mai te kan awm a. Tun ṭumah chuan vote nei zawng zawngin vote an thla vek tur a ni tiin mipui nuai eng emaw zat hi vote ka thla ngei ngei dawn tiin ziak a intiam tir an tum dawn ni chu Paul chuan Eng ka vote hi min rawn lei an tum a nih chuan ka hralh lo vang, engzat pawhin ka vote hi lei rawn tum sela ka hralh lo vang tiin mi nuaih te an intiam tir an tum a ni. Tiang chuan thil dang dang pawh tih an tum a, kan inthlan hma ngei hian Mozo Zoram mipui a tlem berah nuaih thum thil tha lo laka infihlim intifihlim tura ziaka intiam tir an tum tawp mai ni, an mang ang tawp. Sorkar tha lo piang lem tih hi an hlau tawp, chutiang chuan hma an rawn la dawn a ni. Hengte Pathianin kan ram siam that a tumna hmanrua ah keini chuan kan pawm hmak a ni. Pathian hian hmanrua a ngah khawp mai. Kan ram siam thatna a awm lehna tur hian tunah hian thawktute an tam em em a. Tichuan, rorelna dik duh tu pawl te pawh lo ding ta ni tunah hianin nuam ve mai mai ka tih chu Pastor te emaw upa te emaw inkhawmpuina emaw aa biakina emaw a thu tha deuh an sawi apiang a Ban ve leh a, a va zpm ve an ti zel in nuam ve hran tawh na ti khawp. Duhthlan tur kan nei Zoram mipui hian eiruk leh zel duh hi vel a tam, eiruk tih reh duhtu kan inbuk bawk. A tu zawk nge tam LMC thlanah hian Kan ramna eirukna a kal zel duhtu leh duhlotu a tu zawk nge tam kan inbuk dawn.